Isua nen vawiin zirlai ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai leh vek ule. Vawiina kan ngaihthlak tur thupui chu khawvelin a mamawh tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla ho leh dawn a ni. Isai bung sawmnga pakua changkuah chuan eng kan nghak thin a. Nimahsela ngaiteh thim a lo ni thin. Enna kan nghak thin a, nimahsela thim mupah bawk kan kal thin tih kan hmu a ni. Mi tam tak Pathian thu chhiara a awmzia hrethiam thei lo an awm thin a. Khawvel ram puma a hmeipa te chuan beiseina nei takin van lam an thlir thin a. Tawngtaina leh mittui leh zawhna te chu Eng neih chak te atang chuan khawngaihna leh thlarau thianghlim dawn a nihna turin van lamah chhoh tir a ni thin a ni. Mi tam tak te chu sengkhawm mai nghakin Lalram ri-ah an awm a, Krista lo kal lehna chu nghakhlel takin an thlir a, an lo hmuak mek bawk a ni. Hmun tin maiah hian an neih si loh thil eng emaw dila an thinlunga au chhuak an awm bawk a, sual hnehna pe theitu thil tih theihna an ngai em em bawk a ni. Sual thil tih theihna ina a phuar behna laka chhan chhuak theitu, thil tih theihna, hriselna leh nunna leh thlamuanna pe theitu chu an ngai em em a ni. Mi tam tak Pathian thu thil tih theihna lo tem tawh. Mahse, Pathian hriatpui lohna hmuna khawsa an awm bawk a, chungte chuan Pathian chenpuina an ngai em em bawk a ni. Marawh chu Pathian awmpuina lo tem tawh zet a, A rawngbawlna theihtawp a lo tlan ve zet tawh a, hnungtawlh leh te reng reng hianin tha chhuak leh tur hian rei a aw a, theihtawp an fai tak meuh meuh a tul em em a ni. Chuvang chuan kan piang thar a nih chuan nitinin chu pian tharna chu kan vawng nung reng tur a ni. Tunlai khawvel pawh hianin kum sang tam tak kal ta a a mamawh ang tho Krista inpuan chhuahna kha a mamawh em em a, Siam thatna ropui tak, Krista khawngaihna zara neih theih chauh, tisa, rilru leh thlarau lam siam thatna hi a mamawh ber chu a ni. Krista tih dan chauh hian mipuite pawh a hlawhtlinna dik tak chu thlen tir thei a. Chhandamtu chuan an thatna duhsaktu a nihna angin an zingah a khawsa thin a, a leinatna te a entir a, an mamawh te tihsakin an rawng a bawlsak thin a ni. An rin a lo kai ta a te chuan Isua chuan min zui rawh a ti ta thin a ni. Chutiang ang deuh chuanin kan rawngbawlna kawngah hian tih theih kan nei tlem pawh ni mai thei. Mahse Krista rawngbâwl ang hian rawng kan bâwl ve thei a. Mite hian kan thuchah sawi te, kan thil sawi leh Pathian thu kan pawm an hnena kan au chhuahpui te hi an lo ngaithla peih loh pawh ni mai thei. Mahse kan nungchang hi chu tuman an hmuh hmaih theih lo ni. He nungchang hian Pathian rawng a bâwl thei a. Chu nungchang hmang chuan mi zawng zawng hian kan thu leh hla an lo ngaithla peih lo anih pawn an thinlung hi kan hneh thei a, Pathian hnenah kan hruai thleng thei ni tih hi Isua nun atangin kan zir chhuah tul tak meuh meuh bawk a ni. Midangte tana kan thawhnaah mite hi bul leh zuala zuk pawh hi a tul em em thin a. Tap te chu va ṭahpui ila, lawm te chu va lawmpui ila, Hneh theihna thil tih theihna, tawngtaia thil tih theihna, Pathian hmangaihna thil tih theihna nena hmalak a nih chuan chutiang hmalakna chu rah chhuah lovin a awm ngai lo a ni. Van mite chuan mihring hi eng nge nih theih tih leh Pathian nen pum khata awmin boral mai tur chhandam turin eng nge hlen chhuah sak theih an neih tih hi an lo thlir reng a. Chu thil chu khawvela tih lana awm theih nan mihringte hmanrua atanga thawhpui tur an nghak reng a ni. Mahni indah bova a thinlung leh a nunna Pathian hnena inhlan thak mai a, Thlarau Thianghlim hnathawhna tur atana hmun petu, hun hlu tak petu, mi hman tlak a nihna tur hian chin lem a nei lo ni. Chuvang chuan Pathian mi, Thlarau Thianghlima khat, mi dang veina nei, Thlarau bo vei mi kan tih tak tak hi khawvelin a mamawh em em chu ni a, chu nun chu i nei thei a nang pawn Krista nena inpumkhata awmin amah Lal Isua Krista chakna rinchhanin rawngbawlna hlawhtling tak chu khawvelah hian i hlen thei a ni. Chuvang chuan vawiin atang ngei hian ngaithlatu duh tak i awmna hmun apiangah chanchin tha chhi engtu khawvelin a mamawh Lal Isua Krista chhanna chu nangmah kal tlangin midangte nunah Krista aw chu i hriattir thei dawn a ni. Isua nen vawiin zirlai lo ngaithlatu zawng zawng te vawiin atang ngei hian khawvelin a mamawh chhana petu Lal Isua kawhhmuhtu ni theuh turin duhsakna kan inhlan vek a ni. Isua nen vawiin zirlai ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin hun hman nuam vek u le.